mini kha khalakha reng mai zana ka fanu ka bula tui taka muta thlamuang taka anar sek sek hi mu fo lo wila chuan hring nun ma chon tur hian chakna reng ka nei to lowanga ka tha te hi amoi zovin ka ring ta hial mai ma se ka fanu hian chakna thar min pele thin ma se kan hmangai birten min kalsan meu chuan thinlung hi hmangai na wangin atliak no pa chakna nei le har tak zet ni tlangwal lai nun kham hnep no pa that lai han chen zet nuwa tum lo dewa nupui han nei thut chuan ler le hi apei to mi lo nupui fanau te ne na chung ko han chu an muamin a hlim oma khodang hi ka hoi thei meu to lo ni per mai nupui te an lo hnil che zok zok si lowa khoi lo wa chu po hian a thaber nei ni om hrim hian ka chung het meu thin lo ka nupui le fa te ka ngai ngoi ni per mai an bula omila kanin komin kan ti dun phei chu ani hleilo ma se nupui fanau te bula oma phone han khoi te kha harin ain alo nuam dai mai thamuan na chi khathian ka thamuang ni per mai kan hlima kan nu pa chu kanin ngai viawa ma se nu ber hian han ti to bur hi anei le zeu thin nu pa chu in hau dep chang te chu om nei turani engle ma ka ngai lo mi pa in me se kut thla ka moi lo ti wangin a thin rim chang te kut min thak chang te hian ka nui pui mai thina chu tiang chu a thleng zen lo pathian le ko khran te ma kan sak pui thiam me vin kut min sui chuan kan in then tura ka ngai lo te bur mai ma se hring nun hi alo mak thei kho tum khat chu kan kom chaka miang pa ngai vak lo hian inu pui hi inin pia tlangwal nen an hlim khop mai tia mi pa ngai thu soyanga thu taka lak ka ngai hau lo ke hi ni lengin na thokin ka chuaka tlai kho thim dona ka ho chau thin tum khat chu kan upui hi kan ha thona hmuna tangin ka video call a kan in chai har hara chunula ma chuan ka hna ne na in kai hnoi thila ka adar card number ka mo thlat mai adar card ka lu ak mai si lova kan upui chu ka fa call ta phone a chang thei ta hau lo dar card thum nuwa po phone a chang thei chuang lova an ron ho chu ka fanu chuan a e khi chuat a thlau zung maya a kuwa thalo lo ni enge ti engwanga mi pa kherina ron thla nge ni karil ruwa chuan engma ka ngai tu theilo ka bing mup mai kan chung kuwa te kanom nu chuan voina khan khoi enge kal enge ti ka hre ho lo karil ru na khop mai ka tia kan kal na poi riat vek kha enge ti se min varing om lo ve tia karing lo che ni lo mi pa nen in len na mun ke ni po kho khat ma ni la kan kal zen ngai lo na kan veng le i len na veng in kar hun fian ril thatak tak om na huna i lenga mi pa in an hruai cha mi pa vekin an ron thla le cha ke chuan soi tur ka hello i kal na mun hi taxi in cheng zanga man dai ni engtin nge cheng zanga chi akola i kal thei mei chia chuan in len don chuan pasal te phal na laula min khil khrema sala chuan a poilo ma se dar kar thum chuang phone call ila thei lo tlat mi patan ngai thana chi po ni lo wa ho phot mai la a tul dana zirin kan lain soi fel don ni ka tia chu zan hlimom lo zeta chuan ti sa in serial in mudun mai la kan thinlung e roil hlat si ka hmangai kan pui chu chhun lama a khosak dan engma khriat pui lo ke ka na ka buai ni leng thaka ma se ka fanu chu chomadar somvel thleng kha chuan a riselin adam tha ma se hei tu na kuwa thalowa adam som lo zui thung hmangai na wangin ril ruin ani lo zong in thilangai tuwa thil ni thei lo thleng chuan suang tu na chuan ni tira chu zan chuan mu chuaka tirea ril ru tina thillunga ti ru mani hreom ka tin ka nupui ka hmangai karin le thian ka nei ve chhun tia ka lo soi ve thin chu ni khat thil thuwa a chet dana wangin karin na a hniam ngal roi mai tharala ka nupui fanau te chu ka ngai tak zit ni ma se mi pain anin lama ho tura ka ti mio wangin ka in ti pa chopa ko ka tum ei lo thathumaral meu chuan ani hian mi ron bia inu pui le fanu hi ko itum to lom ni ron ko vatro helama au naute in sual pui lo nei to lo waron tia ke chuan ko ka tum to ho lo ka pain ka tumu masak berania ke main ka kowang ka ngai ni ati meu chuan ka dang lui du da lem lo an ron ho nu chuan kan nu pa chu kan hlim le maya ama kan nun danang bukin
khoi ki pa po kanin zui len ber mai ka fanu kum khata thlin kan lom hnu loka ka fanu chu adam lo le tlat mai dam doi na om ta dam lo kan hun an siam pak chu katan om ve rem meu lo tu khat chu ka fanu ka ngai lu tu khi jingka ra han kala dam doi na get duty dot ka hril te te a kan lu chu midang lo om ve te chuan mak min ti mel hle mai an khuma chuan an lo om ho lo khoi angen om tin an khum bula om te ka zo chuan ba deuh nak soitur hai chamru fu le mak ti mel deuh hian i englo i mipa i englo thing pui inin an chuak ani kha ati ban chara an wa ta tanga chuak ta mai lo chuan kongka ka dinga nurse duty te chuan min pato lo kha pa nu pui kha mi pa rang hian anon tlo zut zut mai an ti ri ka hria kana ru vong mai ka ngoi renga nurse duty pakhat chuan tun ai strict hi ngai ni kha pa nu pui kha in kan hun lawa mi pa hian anon kan thei bik riau hoti zui boka engma ka soi lo dam do in ka chu san tur le ka nu pui holam kan in to ka thing pui in kan chu ka tia ka fanu chuan no pang lom jong hi akeng trana min hu rual chuan min ban nga la ka fanu hlim mel ka mu chuan ka thin rim na kianga engdang ma ka ngai tu le pek to lo dam doina tangin an chu hnu loka tu khat chu ka mu hi ka fanu trapri ka hria ka fanu chu thut pha hian amuwa ka nu pui chu ka kova min chang ta mai si lo pe lo ze thien ka thova pon lam ka ven ka mu mai si lo ka lu le nuwa pona ka wadak le tur chu kanin chak dewa motor dinga tang hian aron chuak hlola ami pa po ka mel riat takani kan in ko taron thlen chuan puan pho tur da chu hi a phowa khoi angei kal ka ti chu puan ka pho por zet thien aron tia ka wa humai si lo che ve ka ti chu hei min hu rang hi hatia min ring thlem ni i mak ve naw pom lai mek me she hi khoi mi mai min du lawang hati zom zata chu mini na kal chu dar som khat velang yang miron phona hei min admit le tlat mai haron tia arang in dam doi lama ka pheya an lo admit chu ni in ka bui pui zui nga la anat na chu a serious lem lo wangin ka na ka kal le a zan thum dam doi nan ri hnu chuan tu khat chu tu thun petura ka han kal chu an lo om lova a pi adewa nu pakhat hian fiam thu ti tak de ro hian inu pui chu azaya mel nars laka atlana buka du huna kal thei lo malo tia ngai tu na lo tiktok to lo nen ril ru chu ani ngal phat mai ka chuken chu ka da ka kal san hala tlaila ma chuan ka wat lo le a dik tak chuan ka fanu ka ngai ve ma min an fiam na chu ka soi chuaka alung oi lo ngang mai dam doin ko thleng min tha ka thu soi chung sang soi chuakin ani chuan nang manom puila ani lo chuan kan ron zui ho ve ngal don chem ni ring leng long hian mi tamna la ya min an ti mai ni kha ka zak kher mai ama la chuan za hre der si lo dam doina tanga kan chu hnuin tum khat chu kan in khom kal tur hi tuisem hian min hu rualin za le min hu sit ti riat chat hian min nui ngek mai angai nak hrelo kher mai engma chu asoi chuak khau lova ma se nui dana khan ngai tha thei mo lo zana chuan dar som bor vela hian enge zia ka zota nang hi thil thalo te hi ti ni lo mo ka ti chuan in then hi chau ha le em maya ka fanu pom loka zan rei po soi lo min chu sana tum tamai thinrim eng phiarin ring zet zet hian ang ta hloi maya kut min thak zuya ka fanu mang ang trak mel ka muthuta ka fanu chau chu ka ngai tua reng ro no pang thabar mang em hanum lain nang thinrim eng phiarin awa ifa trap lai po enga mai ngai lova kut min thak zuya ani to lo hetiang hi chu ka ti lai chuan min ring hlel reng mai ka chuak do na tia zan lai dar som pani rik do na no te poma chuatum tamai kanin dang thei hra mani kanin atanga hlawak lova hian dor pakhat lian zeta oma chuta chuan kan du hi kan laba mai thin tu khat kan hakal tur zial le kuwa ka han lam chu dor nei tu nu chuan inu pui hi thendai ro alo ti te tonga chuna hian ka fanu chu ei tura pe a mipa a video call lo le phone call in halo be thina ni ome mipan ni poin a thian le mel riat an ni hlom karina wangin chuti min ka ngai thu tak du tlat lova zana po mun na chuan thu tak lo je thian ka soya ala thu tak ngang mai
in then hial angam le zui mai boka ma se eng le ma ka ngai du tlat lova atu ka chuan tuk thun ai kham rualin ka fanu chu puain khoya nge kaldon pok hrebik lo biak pok ka petlang thei tlat lo mai ka manga angin ka na thona te po ka ril ru ka pe thei lo ina ka hoa ka zong chiam maya ma se ka mu zo si lo tlaila ma chuan a mel riat tak pakhat te na lo omin awm na te chuan mi ron bia kan in hruai ho le ta chumi tuk chi chu in rin ni ni in tui kan choi du na in chung ko hi ka tike tar don ti te in min tong khuma ma se thu taka ka lak sak du lo wangin ka ngoi mai maya adik tak chuan ko hrana thei topin akula ta in ka in mang ve a chol ni jing khom don poin in khom pe lo ni hanei thut thuta ti lui fe nuwa tlai taka in khom tur kan kalte thu puan tur chanvo ka nei nia in khom kan tlai wanga ka chanvo tlai kho nuwa ka ti tak te atam mai ka sakin hrom ka ti hle thin chu chuan zan min mut tir theilova choi po ati tui lo zo thin ala ka karil ru chu mangai na ngut chu ni lo se ka bula to lowang ka fa ka mangai em chu fara ta na ka phal ngang lo wangin ka nu pui la ka kalung oi lo na le thinrim na chu ka thupin ka tilang du ngai lo ma se ka nu pui chuan fara siam a hre hau lo mai in thena rot fowa min nin thu le ka nep zia soi fo wangin kana fo thin fara siam turin pathian ma thutiam zet nuwa nu pa in siam kan ni lo chung ko lim tak Christian chung ko tin tur kan ni zo ka wangin pathian le ko hran ma in kut sui kan ni abula chuan ka ti fo thin ka chung te nen kan chen ho wangin in rang chana rot fowa ma se anun dan ke enin in rang chang chi re kan ni lo in rang lo chang po ni la min chu sana tum fowang in rang chang lo chung poin min chu sana tum fowa in rang chang pheila chuan min chu san se ka buai zual don lutuk mangai na hian hlimna hlir halo keng tel mi alo in hau na te lung oi lo na te halo keng tel vek mai ma se chu chu mangai na dik taka chuan a hnu le kan in mangai na ti zual tu zok mai lo ni thung tu khat chu kan dor ber aba po kan lak ngam nu chuan ron leng phei nge ngei te ron tia apoi mo mel em wang chuan ka hna chu ni thang ai main ka kala ka thlen chuan a phone a phur rok roka hei en ro inu pui chu i oi lova ti le a phone video chu min hmu ta ka nu pui chuan ka fanu hi thut tirin ei tura pe a video call mang zuya a video call mek lai hne na chuan ka chhelowem ti pain a nu te hi atilang zewa ngoi lok ro kan pain min lo bia tia ka phone call changa ina kom naw ka mut pui don nakina ka in bedon ni hatia phone call mang le a zoite hian hriat hiam lo hian atong ser sera anui har mai chu video ka muchi chu kana kher mai engma phei chu ka soi lem lo tlaya chuan ka ho chu kana ngoi ka mela chuan a hria po ni ma na min lo tu ter ve hle mai nu panun kan man dan chu adang lam tar yeu bok in ven na mana du thuta a hnuwa adu lo le thut bok ril ru na min ko ma ka thil mu ta chu soi chuarem si lo a chang le aleng tur hi nal hian in cheya keile ka fanu chu min ngai sak to lo rin hel na tur aum lo ti ngot don chuan a ma chu don ha in chei du dan le kan chu ho don ha in chei du dan chu ai nang lo khop mai tum khat chu ka in en tir dona min kal puya min ka zia tir lai chuan khoe nge kal ka hau lo mai ka zong chiama a hnu loka aron lang ve le thut ka fanu ei tur ha le sak nual maya ma se mak takani chek engza ma aklo poisa ka akvek chu di za thil lei tur chuan a thei reng lo mai nu panun kan man dan po du dan te hanei ta thlat maya nu panun chu man thuaya phone khoi wat thi a ngak hlel thei hle ni zan khat chu naw mut puya kein phone khoya zandar soma pel lek to amu hil to ni che kang chu a phone chu ari rala ka ko po a ei tak lo wa chuan ka lak saka mi pa hian ron bia a pasal kan ye kan ti chu ada mak mai a phone chu ka switch off ngal maka jingkara chuan ka ma hi aron ri chora ka sam chu tu emo hian na takin a ke kan nge yang anangat ngat khop mai ka phone hi khoyem ni ti pain ka luwa ke kin ka mai ding lama chuan thei topin ka nu pui chuan miron nek le a aw tang chuan ka nu pui ni ti hai rul ani lo ring taka angin thinrim eng phiarin
thenom te zong hriatin ang ta phiar mai ni zana mi pakhatin aron bia cha zana rei towa I pasal ka ni thu ko soya ada le dai ni kha ka ti chuan angoi renga engwangin nge ka phone hi lo khoi renga tunge khoi ro ti che tu thuin ngei khoi thingrim eng phiar aw chung hian tia jingkar tholim phak chep chu pa om lai hriat tan chuan a zia fiau lo chu pa ka thenom da chuan an hra ve vek bok nen ka sak kher mai chu mini chuan in thena chaw le maya a phone chu pa shu ta thak nga la ma se mi pa jok ni mai la tlom jok ka tang le ta nge choi khama chuan a thian nu ko chowa mi pa biak chu a thian pa ni zia le an mel khre thata ka ni zia vel a in soi fia ni per mai in soi fia chok nga ya om to chuan diklo om ni ka lo ti bur maya alung oi lo chuan in thena chaw le ngal ar mai ma se ke chuan engmak soi zui du tlat lo kumli kanin nei ve ta reng maya kanin nei champha chuan chung poin cholui kan kila kan hlim tlang le ma se jana chuan ka mu chu ka fonu mu thil rual chuan min tap nga la tivat watang games ka khel du ati mau mai makkatin angai na ka hrelo kher mai atu ka chuan chuma chunga lenga a hlim lutu lungoi loin hau mai la azai rat reng maya ni dang chu ni se ka ti dan chu alung oi lo nge nga ang le buan ang ma se lung oi tlat si zana ve thung chuan nu panun pana du thak lo sana hi ain deuh renga darzat min zot deuh renga ma se nu panun chu ka man lui pui ta thowa ado thave mai mo ka ti lain alo tap zoi chu ni in nuam ka ti lo kher mai a phone a message sa type lai chu ka hmuwa ka theilo wang zanin chu ti a type lai ka hmuwa tunge number hlang chau le ngal ka ti chu chan po min chang lem lo ma se nun chu a hlim lo kher mai kamu chu ka lo mu hi la ka har thu ta sana ke na zan lai ta ka lo ni ka nu pui chu ka bula lo mu mi lo ka tho chu bathroom a lo in sil soka mak ka ti hle mai a lo nui varvara a hlim le hle to ni hun aliama ka fanu le ke chu ka nu pui chu an min ngai sak lo tula chu wai chu na thian nu te nen le na games khelte a thlahel ta zoka a phone ni se ka khoi hlau em bok ka ngai tu na song chu rin hlel nai na khat zowa ama chuan rin na reng ka nei ta lo ka hmangai ber mei chia ka nu pui ni lai mek chuan mi padanga be thin ni lo mi padanga hmai ni ni tin mai hian in then hi a chaw em renga khami mi padang abia ka tang khachuan nu panun man poin che tho ma sa le du dan nei ani ta zok zela abula chuan om nuam ka tin kan hlim thin kha nia ma se ka hmangai berin mi padang aru ga ko nuwa chuan abula ko oma kata na that po le ka ngai thata mi alo a hlim le ka ngai thalawa kan hmangai ten min phat san nuwa kan bula an lom reng chuan engkim mai hi rin hlel na hlirin kan lo khatta ni engemolai tang khan ka fanu angai saklova chuna hian a thian te emo kan mel khriat ta kuta da len san mai chin thu ka hrele ta a thian thaber per te point an thu pui zo ta lo mak deuh mai chu a du zong tia a len chua aron ho hian a in sil sara a hlim em a hnu loka ka fanu hi adam lo ji amai khodanga han zinin ka fanu dam lo lai po adam mak thung thin si a mak ka ti khop mai a rukin atun ma chan chin ka chui thina fa nei to thu le a pasalin bial nu danga nei wanga a tlan san thu bak eng mak hrelo zan khat chu zan lai bora hian phone call donga vibrate ha da wangin kamu hil lai chu ka har zok maya ka ve en chuan mi pa nen an lo in video call a hnu te mi pa ma chuan a lo so na samai ka hmurenga mu hil om ang taka omin ka let dera phone chu a thuk ruwa zung turin ka thowa ka mut le chuan tui taka mu ang mai na lo muwa a kap ka tapa hrelo omang taka om zelin a tum lo davin nu panun ka man pui thut chu aron meng chiang kher mai alung oi lo ngang mai in ven nai man lo chuan a pona ti tlaro aron ti su suwa chumi kar chuan a chang le a chunga a chang le a pona ti tlaro min ti ta ji amai enge molai tang khan games a chil chu a zual kaya ka fanu po ka na thon huna hruai turin min ti fowa ni lengin games khel ngotin huna lo mang thina ni ome zir top jana nia WhatsApp status si anga ve theite reng nen anei ngai tamang ho lo mai
amut lanin ka ngai thalo chuan a phone ka check ruk sak WhatsApp status chu alo nei khop mai lunga leng ti le engtin pon om mai la ka hmangai ber fowang che khovel to thleng po in ti alo ni kuang mai min lo hai chu ni in kanin man chuak chiang in then chu a chole ta sar maya YouTube pa la pakhat chu pomlai nei reng chunga mangai nei na jia la hi lo nia ka ret hiam khop mai he la hi tin alo comment nge nge in rin ni ni kanu pui chu kanin bul ha thien nu teina le na tuma jingka ra vui ni zet azukal to ikal to sia kal le khera tulem ni ka ti chu kanun ni hi soi tu rom lo ka thu in thenang na ti le mak mai chumi nu lok chuan ka fanu chu po na thapa anu chu kan theno ma chuan azuk leng le tange nge a ka fanu tra wang chuan ka zuk ngai vena a thien nu nen hian khuma rizai sinin an lo mu dun riela min mu thut chu an phu chiang kher mai ho turin ka kova ka fanu ka kalpui a nu loka a thien nu nen aron chowa kanin sudon an tia in suk na man ruwa chu an lamol mula angai lo tu na in suk nakina kan panhin kanin sudon ni ka ti chuan a thien nu chuan min za lem lo takhian mi khoya nge kalo zuk ken sak nga lang che ti zuya daro nakina kanin suang ka ti chu surf bur hian miron vom thuaya khai tukina khan in theni du boka in then chu I chau hle mai in thenang miam kan ti chu ala fu ngang mai in then nge chu ha du ta a chung te bekuala engma soipui theini talo ngai dam ka dil fe nuwa po engma soipui zui theini ngang lo chu thuran ni se kutmin thak rep mai ka thinin na tur talawa khoimo imiti dan hi ka do thei bik to lo che imit dinglam mo veilam mo hi chu kan chun chereng reng teng ka tia ngai dam min dil ngal pen ka mu fu lo maya amita chun ka tum chu ha tap pur mai chuti lai chuan ka fanu tap mangang awrol chuan min ti har fim ko ka voi ni khat chu ka beng zuya ka fanu ringot chu ka ngai tu le to ka fanu po angai tu lova phone in mi bia anui her mai chuna hian ina ko ma a thian nu nen in bia a chuak le dai ke chuan chonula ma chuan tuikhura tui ka choya no pang ho hian khi inu pui khi mi pa nen anin fop na samai han lo tia in ka thlen chuan anom na hun ka han pana tuma chu anom lo ma se fia takin kan kom thlang pa hian thla lo lapika ka han ko kan holam chu inu pui kan ni to hleinem du dan danin ko mang in rol ve na turom lo tia tlaya chuan ka pa bula engi muni soya a chung te phone an ron huaya a chuak ngal mak mai chuti line kein ka fanu ka bual meka ka fanuin anu nga ya alung leng trap mol mai kha ka dam chungin ka mitla cham tong atuk chu Sunday ni ya anu ngai ma a hlimna turin luya ka kalpuya a chawang aniang kan ho chu am ngal thop mai aron tong vai chuan anu lam deuh chena mi pa hi fa te wang hian mitui lo thla thei khopa thotan jinga chuan ka pa in enge mo thil poi mo wangin min len po sana chuti lai chuan ka fanu chu kanawin alo ompuya no pang ho chuan inuin ipa nen bial paum san chou an lo ti chu no pang na chuan huat tur nge huat lo tur hrek lovi apa bial pa chu enge atlan chakem aron ti tarewani kha kana vong mai a hnu loka a chung te jinga mi pa pakhat ruain aron lang lola ka fanui na ngai lu tuk chu a hmu rualin anu chu kwa chot mai anu la chuan kwa le chu soilo chon po lo chon du lo ma se angai em wang chuan anu chu aku atlata chu mini chuan anu chuan a hruai ho ve ta ni ka fanu ka ngai em wang chuan zan ka mu lei thei lova chok ei thei lo kana ma anu biak ka tumin ka kol ala du hau si lo tum khat chu ka fanu nen chuan kanin be thei lo mai kanin biak lai chuan kanu pui chuan tunge ni kha pa kha ron phone tu kha voi khat ma lo pick up to su daro haron ti tur maya khamini tang khan kan lain bile talo kum khata thato ber tha ni thum ni chuan lungleya kanu pui le ka fanuan om thu ka hreta ma se ka thuriat chuan min tina khera mai sum chu turin haron kal chuni in zana chuan kan ina chuan haron kal tange ya ka fanu chu ain kol theilo thu te ani chu ate te tanga ani bula ani in pasal nei nu po a chomani thu te soin mi na om ve mai chau ni wangin
ka fanu chu a en kol thei lo tur thu soya sum chu lo turin ka ngen viau chung poin sum chu chung chang chi chu a soi tangat ngata sum chu a chu ta reng boka kanin then felta zana chuan ka fanu nen kan mu duna ka nu pui kanin ngai zon la ya a rai thu ron soya ka lo be thadu lo te ka chu thina a rai thei chan tur om reng reng ka hriat lo wanga ama ka biak du lo tlat ta kha ka ngai tu chuaka ka ti sual man ka tel ni hiala ka in ngai ma se ka chu chianga ka fa ngei pa ya ka hriat tlat nuwa varu ka tum dan te ka ngai tu anuna ani in ka nei lo ni chuan min ti mual pho tum thu mi ron khil te kha ka ngai tu chuaka kanin ruk dan tur ani in ruam man na ha siam dan te ka ngai tu chuak voi voi mai kumathara tu khat chu ani pasalin mi ron bia ka nu pui chu Singapore kala tum thu te ka fanu chom na tur suma tho chu ve tur thu te soya chumi ma chuan kan kholama haron jin phota ba te haron khon kol phota chumi nuwa ka fanu tlo tum thu te chumi nuwa Singapore pana tum thu te mi ron hrila ke chuan ka hmangai ema wangin kan ina ko om lai ngei ron kal ro se a chuak le to lawang ka tia a chan chu ka fanuin nu ma mo ji ka hriat wangani thiana ko ma a thian ten an nu te an ko sup sup la ya nu te ko tur nei ve lo wanga ama min ti tak mai te thleng thlengin ka ngai tu awang wangani ma se a mel mu tik ni kan nei ta lo ka thian pa pakhat hian inu pui kha a bial pa nen in lu tur an zong na samai min tia anin lu tur zon na per kher chu mel hriat ka nga na hun takalo ni zui si ka lom lo kher mai a chung te ka va hril nge nge hei a bial pa nen in lu tur zong in seriala in kain an kal dun thina ni ome film khur ve deuh se thang ka vati chu ani chuan thupua bel lekin alo soi chhonga kanin biak na la chu voice record ka nei khiong mai si ma se ma chu ka ngai ven man meu to lo ka fanu ke en kola na sa zual zo ka na ka thongai zanlama ani se ka fanuin ka hnute hneya azalu tukhi ka mu hil meu ngai lo bok nen ka chaw thin tak chitani tum kha chu kan nu nu ama hring tu nu dik tak hian mi ron bia ngai dam mi ron dila ala no pangsia lo hre thiam khram lo ron tia ka pi fanu hi akuma tam lo ni mai thai ma se pasal pani nei to no pang ni to lo ka hmangai lutuk lo kir le ro se ka ngai dam thei sin ka lo tia angoi wang wanga min ngai dam khram don ni zoite fia ka khina tia a phone chu ada zui ngal karil runa lutuk le ka fanu nu ma mo ngoi ngoi anu ngai ema wanga anu ming ang ming pu po ngai na ngal em zel tu din hun hi ka ngai tu tela kana zual thin chu karil runat lai chuan a chan chin ka lo soina sangang niang phone call hian mi ron haw rep maya chumi nuwa WhatsApp message hian ka chan chin lo ngai ven to lo la ka lom viawang ron tia a bak chu kanin bele ngai ta lo a thian thaper a engkim a hril ngam na unaw ang chi atia a chhal ve ngam pakhat zok hian ko le ngai to su ilom zok ang min tia a chan ka zo chuan ka soi theilo inalu tukang idam chungin ngai dam ron dil chema sela lo pom to ngai su I then thei kha lom hle zok ro min ti kha karil ruwa hian a thi thei mol lo kanin thena tanga thanga na chuan kan thona kan pu hian tu kina ka zukleng chu ka len na te fa pa nen inu pui hlui kha an lo in ruwa chumi wang chuan ka zuklenga tia a bak chu a chanchin ka hreta lo ka nu pui then ta kha mangai na dong ngai lo khoi na om zia po hrelo ania pui tling le no pang mangang au thom poin a ko din zo lo ani nu le pa kar sei lian lo mi na hom kwal mai mai nia chutiang ni velo tur chuan ka fanu hi mangai taka en kol ka tum tata nu mangai na dong lo ka fanu hian pa mangai na hi don ve nge ya phu tlatani hei wang hian ka kal na le hun man tam zo ka chuan ka huai nge zel kanin zui reng ani per mai a chang chuan ning viau mai la thamuak taka kabula amu hil siai mel mol hian min chok thin kanu pui thena tanga kum ni le thleng mo sa aralta ni khat chu kanaw hian phone call adonga a in bula wangin kalo lak saka kanu pui pasal ma saper unaw nu chu lo ni in a fa pa covid thu mi ron khil chu ni in kanin nei to lo thu le pasal dang nei to thu kalo hrila enge pasal dang danga nei te seka thinrim em hin ron tia ka hrebik na ka ti chu anui kur kanu pui thena tanga kum ngaral nu chuan ni khat chu nu pakhat hian mi ron tlo hlol mai makatin angai na ka hre hau lo ka mi rian ngai mi lo ni ma se
min hre em thung si kan ti luam nu chuan ka fanu nu chanchin a soita pasala neya pasal nei reng chungin ngai zonga neya a pasalin naman chuaka ma se ngai dama chumi nuwa ngai zonga nei le a pasalin kholaya nu rep thu soya a pasal u nauten a pasal chu an lo khap daya ama po chuan a sim tur thu a soi wangin a pasal chuan anga idam le thu te chumi nuwa chuan ngai zonga nei le wangin a pasalin a hno chu thu te miron hrila kapi chung te chu kanin nei hlim khan lo hrila a thatur a chung te ka zoin an thin rima iwaring om lo ve min ti zel sia lo hria ni la chuan en kol dan tur ka lo thiam tur sin le ma se tlai to ka lo tia tuna chuan ka fanu hi ka nu pui hlui chung te hian aron ngai sak ngai mi lova adam le dam lo te hi kum nga chung hian voi ni chi mi ron zot a bak chu aron biak chu soi lo a piang ve tin hreto lo hiale mo ti mai turani ma se kei ma hian fa en kol tur ka nei hi ka lo min ka bui ve tok em ani pathian mal som na don hi achang chuan thil pek te sum le pai nga emo ka lo ti thina alo ni ho lo mai adam thlat te adam lo ve chuna po dam doi man tlom angi tlat te adam lo kanin en tir point doktorin dam doi man to min petlat te hi pathian mal som na ni kan mo tok chi azel ha hun taka min petrin tu pathian hian mal min som dan hi amakin haro pui ngot mai tum khat chu ka fanu dam thalo ka en tir dona poisa asa ka lo nei mai si lo atm ala ka tuma poisa lo om si lo ka fanu chu adam lo na sa to si mang ang takin ka tlan ho pui le a lain hnai ta poisa pu ka tumani chutia ka tlan ho lai chun ka tong trai mol mi pakhat ka mel khiat ve satli amai biak po ka biak zen lo hian a chan le wang min lo zota tlan pa chuan thil om dan mu mal lo sitin ka soya loading te miron ti tuara cheng sang ni min pehlol mai pathian hian ama kan hnaina turani chuan kan tor hi halo van rem ti te lul em he thu hi voi tam tak ka ngai tu non thina kan hmangai berten min kalsana keini lo hmangai dangan nei hian kan na kan mu ta tui lova kan eng eima tui heklo mitam tak jinga maila kan khovel chu aruak riau sir thin chutiang chi chuan krista min hmangai tu kan hnola ama lo hmangai dang kan nei hian krista hi alo van ve don te lul em rinom lo na le mani masil na te hian chuan lam rang nei ma se thutlinga pomtla ka ni lo keipo rinom lo na le mani masil na hi ka pathloi chana ni ma se fanu en kol tur ka nei ro kalom ole tuna thungai nom takan ngai thlak kha ka thian pa te nu pachan chin ania ka ron jiak venga te thina a ron jiak lok lova tun na ya he ka vatur dewa chanila ti chu tur atak tak thil thlengang chi ka nei to lo wangin anin in hong tak mai in miron sia saka ka lom khop mai